ole clear tu te in zavain chibai le vet ule hei pathian khongai na zara hun thadang kan han nei le thei tur hi alom om khop maya in lo hlok pui ve nge ka be se ya tun huna po hian tong trai na ne na min lo ngai thak sak le turin kan som du cheu ani tun truma kan thupui tur chu cross thuruk ti ani do ni pathian thu thiang hlim chiarin ilo ngai thlang korin thon khat bung khat chang som thum le thum khati kan chiarange nang ni ero chu amazara Christai su achuan in omani ani chu pathian hnena ta kantan fin na siam ani fel na te thiang hlim na te tlan na te nen chuti chuan anziak ang khan achuanga piangin lalpa chuang ro se lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen ilo tong trayang lalpa kan pathian min hmangai tu van ro puyami hun thadang min siam saka min buat se sakle awangin lom thu kan hrila che tundar kara hian khongai takin tharau thiang hlimin min ompui min kai hruai le la I thu kan puan chu atur te hmangin nangma roin puang chuak la I tharau thiang hlim tran puina chen chilna kanon dil le kan hun abul tanga top thlenga min ompui min kai hruai le turin I zangai na le khongai na Isu mingin kan dile amen ole cross thuruk hei ring tu te na kan hriat apoi mo khop maya ring tu te chuanin Krista cross so lo hi chu chuan tur eng mai kan lo nei lova eng wange ti chu kan en chho do na ni eng wangin nge he cross kan chuanang cross a chuan eng thil nge om cross thuruk chu enge ni ti kha kan en don ani pathian in mishing te asiam khan poimo de chu thafam kim soisel bo in asiam ani eden huan en kol tur le thil siam te chunga rorel turin pathian chuanin thu nei na ape boka nima sela khatianga siam pathiana uluk taka thafam kima siam le din anni lai khan suala antluk thu kan hmuni siam annia anni na le din mun lo en ta photila pakhatna chuan pathian an pui asiam ania pathian fa ania nun thiang hlim nei khan nia thafam kimadin ania chatuan dai nun nei an ni chatuan dai nun an nun khan chatuana dai don ti na ni an thi theilo ti na ni lovin tin parukna chuan leichung lal an ni pasarina chuan chen naram hlun eden huan kha pe kan ni a parina chuan thuoina nun nei an ni chu nun chu an nei rengem kan ti chuan an nei reng hau lo setana chuan eden huan chu aron tlo ta ni chu mo ti chuan evili adamate chu eden huana chuanin hlim takmain an lo lenga thil siam tenen ramsa tenen chuan hlim takmain an lo leng za ani chu tianga eden huana muang takmain omlai chuan setana chu aron kalta a dot mang chuan aron bumta ani kha ti chuan dot mang chuan aron bum thuta a an ni na le din mun zong mai chu an hlau ta vek mai ni pathian in eden huan en kol tura leichung lal atana aruat na zong te lal ni na zong kha setana chuan abum thluk ta ka wangin an ni chuan an ni na zong chuan hlau ta a setana chuan an ni na chu aron chu sakta ani chu Genesis bung thum chang som ni le pathum ni li kan sia chuan chu wangin lalpa pathian chuan ama alak chuana le chu let turin atir chuak ta a chu ti chuan mihring chu at not chuak ta a ti kan hmuni helai hian evile adamate hi suala an lo thluk ta ka wangin eden huana tang chuan pathian chuan an not chuak ta a an pumin an not chuaka an tharau chawni lo an taksa chawani lova an pumin an not chuak ta tiang chuan chandam ngai an lo ni terengot mai ni chu suala an thluk tak nuwa chuanin an ni na le an din mun chu alawin thlak ta lo dang lam ta ta chun enge an lo ni tak lo en le taila
rule an pui an lo ni a diabola fa an lo ni ta nun thiang hlim nei thin khan nun ten om an lo nei a ti chuan thafam kim kha sual leile der an lo ni ta ni chu chatuan dai nun ne khan chatuan thi na an lo changta a ti chuan sal le boy an lo ni ta khual zin vak vai an lo ni a thuai na nun nei thina khan thuai lo na nun an lo nei ta ani chu an din mun chuin thlau hle mai tro an din mun in thak lok ani rom bunga chang som pahnia chuan ti hian kan bible chuan min lo hril ta a chu ti chuan mi pakhata wangin sual khovela aluta suala wangin thina alut boka chu tiang bokin mi zong zong in thil an lo ti suala wangin thina in mi zong zong afan chuak ta a mi pakhata wang chuan sual khovela chuan alo lut ta a chu sual chuan e vile adamate kha aron he tatlat mai ni chu ti chuan bum thlu kan lo ni a suala an lo thluk ve tak nuwa chuan chu sual chuan mi zong zong chu min fan chuak ta Ezekiel abung som le pre chang hia khan ti hian min lo hrila pa te chuan grep thur an eya an fa te ha atimeti ni hei angiela nganin la ta ila ser ka ita ka ha tim lovin ka fa pa ha atim don em ni kan ti chuan ni love atim don hau lo hei hian min zirtir le min ko mu atum zo ka chu adamale evite bo chiat na kha khami khanin an khate zong zong kha ahongani tinani an khate zel thlengin voini thlengin keini thlengin kan tiang chu sual ni na chu kan lo chang taringot mai sam ziak tu na lo soi ang khanin kanun sualin mi paya ti kha sual sa piang kan lo nirngot mai ni chu sual ti hau lo sual ti ma hovin sual sa chandam ngai fa kan lo nirngot mai ni ti chuan thi na ma sap per chu an lo tong ta eden huana hian thi na yan she thiamin rin om lo tro kaina chuan abela chu a chu thuta tap maya ta chuan athita thi sen te chu luanga ti chuan thi na ma sap ber chu an lo tong ta ni engwange kan ti chuan sual wang ani evile adamate kha sual a khan tu lo ta sila pathian rin lo na mo rin lo na sual ate khan tu lovin pathian tan rin om takin om ta silang chuan an fa te po hian thina an thlen mi lawang kaina hian abela hi avot khumia lawang chu ni ma se he thina hi engwange kan ti chuan sual ngong ani sual awangin chumi wang chuan mi zong song chu chandam ngai bo chia kan lo ni ta a Isaya bung somruk le pali cha ruka chuan engtin nge kan ni na lo soi mi bol hlo angin kan lo om ta fexi a kan felna zong te po silfen bol hlo ang ani a kan za in na angin kan vuai thina kan kholo na te hian thi angin min len bo thin atini chu mi bol hlo ang kan lo ni ta ti chuan rom bung thum chang so ma ti hian min lo hrilea tu ma mi fel tak reng anom lo pakhat ma anom hau lo ti in tir ko pola chuan alo ziak ani heta hian a chiang to khop mai tero u tu ma mi fel kan om lova pakhat ma kan om lo ani chuan chandam kan van mo don tak em tero u he mi shin na hi amma in a in chandam theilova ti chu tiang zelin a in di thiang lim theilo mania in chandam thei mania in di thiang lim thei hi kan om lo ani chu tiang in he mi hring theina awanga enge that na hi nei thei ani lo boka nang le ke chuan chandam tu min siam thatu tur mo min ti danglam tu tur that na thin lung min pe tu tur chu kan lo ma mo ta em mai ani pathian mangai na chuan kaini sual wanga thin sana om te tan vanen indo zom le turin he khovela afa padu tak mai chu aron tira
chu afapa kal tlang chuan ruam manna thata mai aron siam le ta ani kan van nei tiro pathian mangai na wang ani chu khoi nge kan mu kan ti chuan zohana bung thum chang som por ka chuan kan lo mu ta a pathian in khowela mangai em a chu ti chuan afapa mal nei chun apeya ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua nanun an nei jok na na ti ni china kan share to a chatuan thina changtur kan lo ni to a ma se isu krista kaltlangin panen chuan indo zom le theiturin ruam manna aron siam ta a chuchumi na lo rina alo poma alo nun pui chuan chatuan nunna anei le theido ni chu lalpa fakin no se pathian mangai na ro pui lu tuk hi mo unaw te u kan mu thelang ti hi ka hlawani ti chuan krista chuan avan ro pui na zong chu da tha in mishing angin aronin siam ta a ti chuan Bethlehem bong ina chuan tlom takin alo piang ta nang le ke na ka thian kan ti ve theina turin avan tlom em tro khowela chan dam na na chu aron thok chan ta ni chu chan dam na na aron thona kalkong azin kong chu kan en chodon ani mathaya bunglia kan siar chuan isua thema om thu kan mu ni chang khatna chuanin isua chu diabola thema om turin khalera tharau shuailuin a om ta a atini chu ni somli le zan somli ngot mai chongai tong try avanai ni kha tro chu ta chuan thema ni ti kan hria unaw te u achak lai tak achak lo lai tak a them ani hi hemi a hian zir lai zir tur kan nei lo mo ke ni chu chuan lam kan siam shim shimang tro u chuan lam kan nei ngal mai thei ma se isu chu ani mi alo chuan lam pakhat ma anei lo aril tram lai tak chuan setana chuan aron thlem ta chat maya lung chu changa chan tir turin athil ti theina apathian na kha mang turin mo apman theina tur khan aron thlem kwal fel ani chu ma se lalisu krista chuan ti zia kani ti mangin pathian fi alo turin setana chu alo nial kha ani kha tin avoi nina chuan biak in chip zuma chuanin adin tira zuang tharo ivan ter ko ten lo choi don chelom anti vela ni khamo tiang chuanin an thlem vela ma se heta po hian a te chuang lo lalisu krista chuan setana chu ti ziak ani ti mang chuan alo nial kha a alo nile ta ni chu ti chuan thlem na voi thum na thlem na nung bera chuan chibai buka bok khup turin atini chu lalisu krista hian chibai han buk vai selang chuan mo he khovel pun pui mai hi setana thu nuaya alo om to don ani chuwang chuan chibai buk na hi apoi mo em a chibai buk na thin lung hi tiang hian kan soi lokanga mi in chibai buk na thin lung alo nei to chuan ama ai chungami chibaya buk chin mo chuwang chuan a in pha nuai a ai tloma om to ti na ani chu lalisu krista hi setana ma khan bok khopin chibai buk ta selang chuan setana thu nuai a om don ti na lo ni chu chuwang chuan ke ni po hi tunge chibai kan buk le ti kan chiana van ngai em tro isuan setana chu havin setan kalbo ro ati mo setana chu a hauta a tiang chuan lalisu krista chuan chung themna zong song te chu itan le katan aron hne ta ani van poimo em he zin kong aron zo hi cross at hitura azin kong zo hi mo ana mai lovani keini mi hringtena kan ti thei rual turani chumi zo a chuan enge lo thengle gas mani huana lungai takina tong traya mathaya bung som nile pruk chang som thum pare ta chon ti hian min shilani tinan hena karil ru alungai ema thi na khop hialani heta hian om ula mi ven puiro u atia lalisu krista hi avan mangang don tak em tiro u
aril ru angai tu na chu amang angin a thabar hle ang ti arin oma helaya po hian alunga ema thina khop hialani atini chu ta chuan ven pui tu tong trai pui tu kha adu ve ema amamo ve ema ma se ven pui tu reng kha an omlo ani chu avan leina thak ti chuan chang somli a chuan engtinge ti Peteran hen a chuan nang nin darkar khat po min ven pui theilo ni mo atini chu avan beidon thak don tiro u darkar khat po min ven pui theilo ni mo unaw te u laliswa Krista mang andan tur zia hi ingai tu ngayem ka ngai tu thrina anani heng zong te hi kantan alo tuar ni ti hi ka hriat phei chuan mo keima nge poi ka nu ko ul thin pathian mangai na ro puilu tuk ke ni mi sual te na thona kan han chang mai te hi mo aro puilu tuka pathian hi mangai aphu tak zet ani chang somli pahnia chuan avoi ni tong china chuan isua ngei pokha amang an na chuan avor top alo thleng ve ta a o kapa ka in lova hei hian mi pel thei lul lo chuan engtingeti nangma thu ni zok ro se atini chu pa hena chuan in hlan ta top mai ni unaw tu lali so Krista kan tan alungai na te amang an na te abeidon na te han ngai tu teng u avor to patheng to a ti ngai na shelo at hilton tur khamo ashe evesin chu tiang chuan chu har sat na ruama chuan lungai na ruama chuan alo om ve a chulai ka du em mai moi ka ti em mai chu kapa I thu ni ro se ati lai hi ni oh helai hi apoi mo ka van ti chu tiang chia chun nang le ke hi pathian hne na hian lalpa I thuang zel ni ro se I thu ni ro se tia in hlan pum hlum tur kan ni unaw te heng zong hi kantan ani sin lali so Krista torna hi mo kantan ani sin cross kong azo hau tak zia hi kan chut pui ngayem chandam kan ni theina tur ani ya nang le ke cha tuan nun kan lo nei vele theina turin heng jin kong har satak tak mai te hi apal tlang angaya ni chuwang chuan lali so Krista tana in hlan mai tur kan ni ti hi ka soidu ani lali so Krista chuan rorel na ma chuan kantan alo ding to a ti du da tuarin vuak thitlin alo ni to a chu tiang zelin kantan mu sidle diriam alo tuarani unaw te u keini mi hring te han ngei to teng u diklo takamin puwa hote amin han soi selpon ani po engeni bi kan han ti ngala tero u adiklo na athiam lo na kan mutlin lo na zong mai kha dorzon in soitur kan lo thin maselali su Krista hi chuan mo itan le katan angoy sin thiam thu reng asoi lovani lalpa fakinom ro se chandam kan lo ni theinan van khopui kan lo lu vele theina turin lali su Krista chuan thiam thu asoi lo ator na je hi kan ngai tu ngayem Isaiah chuan bungkha chang ruga chuan ti hian lo soya ke pha hnuai atanga lu thleng zakin damlai reng omlo pemte vuak duk churte pan nai la hirani chung chu an met ping lova an tuam hek lova sashia kan hek lova ti atak sa te chuan mo him dam reng om lova mo dam lai reng om lo apem chuak vekani chu hetia kan ngai tua phak bak hian lali su Krista hian itan le katan hian alo tuar ani uraw te u heti chu hian ken be ani na tur cross chu kantan apua athi na tur panin chaw takin cross chu apuan I chu keini kandam theina turin lali su Krista hi kan mangai avan poimo kan mangai hi aphu ngoi ani lali su Krista hi kan mangai avan phu tak tira u hetiang tak mai ator na hi kan ngai tu chian angaya kan ngai tu angun fo angai ni
Calvary cross a chuan khen bein a oma keini hring fa te tan nun na alo ni ta lalpa fakin nomro se unaw tu Isu Krista thin awang hian nang le ke hian nun na kan lo nei le thei ani chu Philippi bung hi changria da chuan tin mi hring angalo omin in ngai tloma he hi van poimo em in ngai tlom na thin lui kan nei ve ngai thi khopia la thu zomin alo omta a cross a thi na ngei chu alo ti lali Isu Krista in ngai tlom na hi unaw te u kan chan ve angai Isu Krista nung zui tu kan ni chuan he in ngai tlom na thin lung hi mo kan nei nge ngai ni van khopui kan lu theina turatan hian in ngai tlom na thin lung hi kan mamo pakhat ani lali Isu Krista kan pom chuan chu ti rual ro chuan Isu Krista nei intisi Isu Krista pom intisi Krista thiang hlim na nun kong reng zo lo thin lung bol hlo putla chi kan van tam si em rilu thiang hlim lo thin lung thiang hlim lo te chu wang chuan Krista mangai na hi ingai to chiangila Isu Krista in ngai tlom na hi kan nun dan tur ani a kan nei ve tur ani ti hi kan hriat apoimo ani unaw du tak he athi na hi sual ti phalnan anilo zalen taka sual kan ti nan anilo wa sual la ka kan lo thi a kong dik kan lo zo a Isu Krista mangai na kan lo mana kan lo hriat thiama Krista niak nung kan lo zuya ama du dana kan om theina tur zok ani chu tiang delova Isu Krista chu kan ta na thi to a lali Isu Kristan kan ta na tur to a kan duin kan om thei ti zong hian ngai tu ana kan lo na yang ti avan hlawm em lali Isu Kristan kan tan engkim mai ati to wangin Isu Krista rin hito kan ti thin rin na chu adikte lulmai Isu Krista chu kan ring turani chu rin na chu thilti nei lovin thian itlata wangin lali Isu Krista kan rin na chu khoya nge alan chuang keima ani nung changa Krista nung chang chu alang chuak don lom ni chumi tur chuan kanin buat se angayani ta chuan lali Isu Krista chu kan tan cross a chuan aronin hlanta he cross a in hlan na ain pek na hi kan sui tak ang khan sual kan ti phalnan anilo sual kan sima sual ka kan thi a nun danglam van nun kan nei theina tur ani zok ani ti chuan cross a chuan enge kan mu tak le cross kan han thlir hian cross a chuan ngai dam na a oma unaw te u ngai dam theilo inayem ni huwa tlat inayem chu ngai dam theina chumo cross han thlir te ta chun omasin nangma ngai dam iloni theina turin Krista chu cross a chuan aronin hlan ni chu tiang zelin cross a chun siam tharna oma nun thak du siam thar du tuna kan nun mek ning em kan omem lali Isu Krista chun siam thar thei kan nia unaw te u cross i thirang u pathian mangai na i thirang u cross a chun pathian mangai na ro puilu tuk chumo tarlan ania chuta chuan ngai dam na oma siam thar na po omani chu kan mudon ti chuan cross a chuan mo dam na a om bokani chu dam na itu em tharau dam na itu em chu tharau dam na chumo cross a om cross i thirang u chu mi tam takhian kan mu thel thina lali Isu Krista chu kan ringa lo ma se cross a thuin thup thuru kha cross thuru ka kha kan mu thin lova cross a chuan thilti theina a omani chu me cross a tuirala pathian mangaina a tuiral to chuan mo sim theilo anei lova lali Isu Krista mangaina awangin ka sim lo theilo vani lo ti to zo kani lalpa fakinom ro se chu cross mangaina chumo kan mamo berani unaw te u chu wang chun ke ni hian enge kan chuan tu cross lo hi chu chuan tur kan nei lo ke mani thil ti thatte hi mo chuan tlak om lo eng ma he khovela kan thil ti thata hian chuan tlak om lo wani lali Isu Krista cross ngai dam na min pe thei tu siam thar na min pe thei tu dam na min khen thei tu thil ti thei na min pe thei tu cross so lo hi chu nang le ke hian chuan tur kan lo nei lo
chu wang chu ani Poland ti hian Galatia khan min lo shila bungruk chang som palia ke ero chuan kalalpa Isu Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu alo ti ni onau te u hetiang chia mai hian tirko pola pokha pathian mangai na alo tuiral ta pathian hriat chian na alo nei ta anu na van thak danglam chiang em tiro u chu wang chuan cross thuruk hi amu chiang lu tu ka chu mini wang chuan cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu ti in aron au chuak ta ani le nang le ke hian lali su Krista cross kan chuang ve do nem le chu ta chuan klom na nu na omani ngai dam na oma pathian thil ti theina a omani chu unaw te u pathian min mang enaro puil tukhi idon chiang ingai tu chiang cross i clear fawang chu ta chuan pathian fa kan ni na chu kan mu thei don ani chu poimo khop mai pathian mang enaro pui tak chu tarlan ania sual nenaro pui tak chu kan mu thei ani he cross a hian mitam tak chu siam thar an lo ni mitam takero chu cross an thir lo awangin siam thar an ni thei lova an mani sual na po an mu thei lova tha anin ti ema ma se ring tu anin ti tho an thil ti that an chuanga an thiam na te chu an chapo puya lansar du na thin lungin an khata an nun atlom lovani chung mi te chuan mo ring tu in ti tho si in Isu Krista nung chang an nei lovani chung mi te tan chuan van khopui alu thei don lova lali Isu Krista cross in tuluta pathian mangai na tui ral kan ni angai ani chu chuan nun thak danglam na min siam dona nun thak danglam na min pedon ani chu wang chuan sim na thin lung nei tur tak phei chuan pathian mangai na khoi har kan ngai ani pathian mangai na khoi har kan ngai ni unaw te ingai tu chiang Isaya bung somli pali chang somni pahnia ti hian min lo shila in bo chiat ne te chu chum cha mup ti bo angin ka ti bo ta in sual ne te chu chum ti bo angin ka ti bo ta boka ka hne na lo kir le ro katlan to si chewa ti in min somani unaw du tak eng din muna nge idin ka shelova eng har sat na nge ipal tlang mek po tuna hian ka shelo ma se hero ka soinga mani isua nena ronin hlan ro mai ro chuta chuan ha chol na le dam na i munga yang lali chu Krista chuan ha chol na dam na chu wang chuan cross i thirang cross pok mai hi i thir thinang i chunga har sat na lo thlenga beidon na lo oma mang an na aron thleng tup maya chuti huna chun enge kan ti tur cross kan thir tur ani cross i thirang cross a chun thil ti theina oma kan sei tak ang khan dam na omani ngai dam thailo te kan lo nei ange isua kan mamo ti na ni ngai dam thailo kan la nei ni chuan lali Isu Krista kan na mamo hle ti na ni chutiang zelin i tharau din mun i she chiangem kan tharau hi adamem le ti kan ngai tu angai dam na min pe tu chu isuani cross adam na min cross amu chian to chuan mo pathian mangai na hi avar po to chuta chuan asual na zong nen cross aroin hlana siam tharin lo thin awan ro pu tak dero nang le ke hi misual kan ni lali Isu Krista cross thir turin min dua cross a chuan kan ni na dik takoma chu enge pathian fa kan ni na lali Isu Krista in hlan na khan mo pathian fa ni na chu tarlan alo ni van khole tuini na chu Isu Krista wangin kan lo changani
unaw te u afan ro pitak te u lalpa fakinom ro se enge ka sual na enge kan sual na he khovel mi te chuan mo kan sual na zong hi min ron hu sakreng don an dam chung zong in mo kan sual na kan kholo na hi mo min soi saka ma se van khopuya chon mo pa ma chuan lali su Krista wangin kan sual na zong hi thai re ani to sin ho u lali su Krista ne na hian kirla ane na hian in lan thaila he pathian mangai na ro pui lut tuk hi ho chang turin thei to pi chuang u kanin som tak meu ani pathian mangai na var po lo kan niang ti hi alo em ma pathian mangai na var po tur hian thil tam angai lo inun kha da ruak ro pathian mangai na chang tur hian ado thleng hi lo buat seila chu te chu ni mai lalpa itan karoin hlane ka thinlung zong ka du zong te hi itan ro setia pathian na in hlan khani mai pathian na in hlani na thinlung taka kanin hlana ni chuan mo pathian khian min chang don thinlung chira a nen pan tu te kha ngai dam lovin a chu ngai lo min mangai lo a thei lo pathian hian chuwang chuan pathian ang chunga hian himna lomna muanna oma he khovela kan buina kan harsat na zong te himo pa ang chunga chuan mo ti re ania ti bo ania chin fel ania muan na dom tak mai min pe ani kan nei ani chuwangin unaw du tak tun huna hian cross i thirang u cross a chuan lali su Kristan kan tan anun zong ahlana chuan nun hlanna zara chuan athi sen awang chuan nang leke hian chatua nun na kan lo nei le theya pathian fa ni na kan lo changa van khole tui ni na kan lo changta lalpa fakinam ro se kan thinlung te lalpa hena lani la kan ni na ang hian pathian mi ni turin pathian ta ni turin in hlan thewang uti in kanin som ani lalpan atu thiang lim kan suite kan zatan malmin som sakro se amen